an nun phung ngai nom em then khat te tui vok te hi arwala khosa an ni a chung zinga chuan hotu ber pakhat apachal alphabul an oma chu chuan adang zong chu athunun vek trin chu alphabul chuan ramri asiama dil le luidung vela chuan atlang puin fit somriat atanga fit zathum bial vel hi ramria asiam thin he ramri an chin chianan hian alphabul ber chu a e a hetia a ek pa hian amein aveidar chiama he hi karam chin atina ani khomwala ero kilometer thum atanga kilometer nga don te po ani thin tui vok te hi tuya khosatam ber nima se khomwala cho anjong deuh bera tin zanlama chazong chi an ni tlat bok chu wang chuan khomwal hi chu ramri mu mal an nei te chiam lo cho an hmuna hmun kha an ram ani deuh ber chu wangin azaw viau theya azaw viau lo thei bok chu aram chunga tui vok nu zong zong chu alphabul ta vek an ni maya ano ron piang po chu a tha te vek an ni tlang pui chung ron piang zinga chuan apa anom ve noka an ron than len hnuwa chi an thla ve tu ani chuan heng te hi an ti angai pakhat na alphabul laka an tlom ngoi anga aveng tu an ni ang chutianga anom chuan tuya anurual zinga an cheng ve theyanga alphabul ber kalbo hlanemo hriat lo lai nemo anu chu an pol ve thei pahni na zanlama cho zong thin an ni awangin a pathen khat fingdeuh ten anu an zui ruwa an ho tu pa ber ven sen lo chu changin an pol ve thei bok an che romantic ve riau pathum na he hi chu alphabula a in siam thei huna anu zong zong ata an ni ang he ero an ho tu pa ber kha in sual puya chawa ne angai thung hetiang hian chi an thla ve theya vanei thak takin ramsa te hian an fa ani le ni lo hriat na concept of paternity an nei ve lova an ron pian po in alphabul chuan afa ani lo ti a hrelem bik lowa afa anga angai ve mai zel ma se khang chi an thla ve thei dan kan sei zong zong kha alphabul khan a hriat lo angaya nilova anu abe se ve ngot emo ama an ron chau thei dona an ron in langeng chho nia a hriat chuan afa ngei po ni se alphabul chuan a soi sa hrepa a tha lo vek po in arama tangin a hnat chuak thin chutianga a hno chhuah te chu a changin a rualin tuidang la lo te a anom khom ve a chung ho chu bachelor group an tia